Aw vawiin ni 20 May 2026 hian MIFCO chhingchhip a an hmun hma te kan tlawh anga enge an hmalakna hrang hrang te kan thlir dawn ni. MIFCO hi kum 1989 khan din a ni a chuan fruit juice concentrate plant hi hemi din tur hian kum 1993 ah a tih lai Chief Minister Pu Lalthanhawla'n lung a phum a, a hnu kum nga ah Pu Lalthanhawla Chief Minister bawkin a hawng a ni. Tichuan hun engemaw chen hnathawk lo an awm hmin tunah hian hna an thawk a tin hlep te pawh an nei tawh a chung an hmalak dan te chu vawiinah kan thlir ho dawn a ni. Heti lai hi petrol pump tura an englo ni petrol pump tura an lei mek khu khutlai khu an tlan luhna kha. GIA kan hmuh salary bak hi chu thil dang engmah kan la hmu lo marawh chu hmu lo tih la hemi buhfai min pekna te tin asset transfer kan tih documentary ah pawh kan sawi tawh kha maw hetiang te leh heng thuam tharna atana kan holding atanga min pek tlem azawng te khatiang vel bak kha chu kan la dawng lem lo a hran pahin demand leh requirement submit pawh kan nei hran lo a buhfai hianin min thawh tir nasa em a ni pawisa dang kha a chhung vel kan inbuatsaih a buhfai kan hlep kha rinaiin kan hmang tangkai a ni eh hun dangah khan eng nge pawisa hman dan ka hre lo a kan zut bawk lo a nuai khat hi kan tangkai pui khawp mai chuan tah hian hemi kan tih hian ih thil tam tak a rawn tling tel dawn a khu khu thingpui a sales outlet tak khu thingpui dawrah te restaurant ang deuh hlek in siam ni ka hria chuan chumi chumi in a ken tel zel tak a chu khatia thingpui dawr te kan tih chhoh zel chuan mi hi an rawn kal anga laklawh thil pawh awm thei a tin thil rawn dah lut pawh awm thei a thlai rawn dah lut zan laklawh rawn dah lut pawh an awm thei a kan tia tih chuan riahna kan buatsaih ta a ni chumi riahna chu enkawl tum loh chuanin helaiah pali lek an awm tawh a chuvang chuan an hun hman buai lutuk ai kha chuanin a enkawl tu tur hi ngaihtuah theih kan tia kan tun dinhmunah hi chuan sorkar hianin min min tuipui a a nuam khawp mai kan sawi rik ve te min ngaihven pui zel a maw chuan hemi hi call room call storage kha a nia hei hi hmun thum a laiah a inphel a chuan he lampang ah hianin hmun khat hi kal bawk a chuan he lampang hianin meat cold storage a nia he lampang ah hianin ihh vegetables ho a nia mahse a khawl kha compressor chhe vek tawh a a lo rei tawh bawk a chung avang chuan tih chhunzawm zel a hi harsa sia han repair dawn ila a thar man an tluk tho kha a nia khatiang ti tur chuanin a hmanrua khu hlui leh tawh bawk sia chuvang chuanin working set atan let ang kan tia working set ah hei kan let dawn ta a ni chuan tukverh khu kan han hawng a helamah hian kawngka pui kan hawng bawk a chuan a lai ding dang sa thlang lamah khan chutiang bawkin tukverh pahnih leh kawngka pui a awm ta a chumi kan tih bak an chuan helam pang a pawn ber hi hei hi meat cold storage a nia mahse tunah hian vegetables atan pawn a hman theih dawn ta maw hei hi uhh hemi capacity kha engzah nge kah tuna kan cold storage tih that tak a hi. 30 700 a ni hel a pahnih lo maw helam pang kha 30 chun lo maw 30 helam pang chu aw mit mit 30 vel khanin ka hria 30 metric ton cold storage a ni maw chu chu a chhe tho a chu pawh chu tih that dan hram hei chu zawng kan tia tunah hian kan ti tha a bill an la rawn submit lo a exact an chawi dawn an hre chiah lo a mahse kan inhuam ve tawp a chhan chu eng emaw dah that kan awm dawn tunah hian lakhuih kan chief minister in lakhuih leh sap thei hi an phurh chhuah hun hi tur a nia chu chu min ngaih pawimawh sak a kawng tha lo zawng zawng han en la hmunah estimate siamin rawn heh lut teh a ti a. tuna kan buaipui mek hun rei lo te kan submit ang a mahse lian deuh kan siam chuan pawisa awm dawn lo chuvang chuan an mamawh tawk an mahni society leh association zau hrang hrang pawh khan an mahni hian an lo hna tlang thin a khami han hmuh chuanin tanpui ve tawp kha chak awm sia tunah hian a mifco pawisa bakah mimal pawisa te pawh an han phawrh lawp lawp a. Chung chu kan Chief Minister hianin min lo ngaihven sak a, kan theh lut anga engchen nge min ruahman pui thei dawn a hriat chiah lo va, marawh chu beisei nasa tak chu kan nei. Chu pawh chu Mifco in kan han enkawl pui ang, hlep awm dawn lo a, hlep awm lovin ih a hna kha kan enkawl pui dawn a. Amaherawh chu senso hna chu kan nei a, khatiang ve lak letna tur ang chi kha chu service charge kha chu kan nei ve dawn a, heng chu kan sawi sa ve tho a. Chuan heng lai vel hi kan han tih fel leh meuh chuan helam pang hi chu kan ti mumal fel thei tawng a, lakhuih pawh a tam deuh pawhin lak zawh hram kan tum tawp mai a ni. An dah a hei hi MJ president in a hawng nghal dawn a ni vawiinah. Chhingchhip ten IB an siam thar hi eh a mamawh piang ten lawm taka an hman theih nan lawm takin ka hawng e. Tikhan. Nia. He lam pawh hi la awm a nih hi. Heta pawh room a awm a chuan hei hi Room thum siam a helai hi VIP ve deuh hlekin kan dah. Ka zawm tirh a building awm dan chu hmuh lang chuan mak in ti hle ang e. E hei i han talna dawn riau mai. E hei hi chawhmeh quarter a nia maw? Chuan a thian ho pawhin a lawm thei lo, a lawm ngam lo. A chim a hlauhawm a, a awl zel bawk sia. In duh hun ang takah kan inpe lo pawh ni mai thei a, mahse hetiang ang ruahmanna in rawn nei duh kha ka lawm khawp mai a. Ih, tuna Mifco a kan thut hnuah hian a media lampanga hetiang MJA ang zawng phei chuanin ih ka tawn vawi khatna a nia. Ka lawm khawp mai a, chutih rual chuan helai program kan neih hrang hrang thinah te ih kan lo beng var tawk lo pawh a ni maithei. Ih helai thil han information han inpek chungchangah te chungah chuan min lo hriat thiam kan duh a, marawh chu nangmahni ho hi Aizawl tang hian tian in in hrilh tawn turah te ka lo ngai thin a, chutiang te ka lo kan lo hriat thin dan te. leh kan lo beisei ang te ih a lo nih loh pal nih pawhin min lo hrethiam hram ula. Engpawh ni se Mifco awmna ih helai kan hmunpui ber ti mai ang office chu Aizawl ah chuan kan nei nain ih Chingchhip hi production kan tihna nasatna ber a ni a, chuvang chuan helai hmun district neitu tena helai chinchang in rawn ngaihven duh hi kan lawm tak zet a ni tih kha kan han sawi hmasa ni sela ih nakinah ni dangah pawh eng emaw hriat duh kan neih pawhin inthlahrung lovin ih engtin nge niang chung chu ruahmanna min siamsak thei min rawn ti tawp tawp dawn nia ih Kan kalpui dan tum hi hei Mifco hi kan hriat angin thil hlui enkawl chho kan ni a, marawh chu all this beautiful an tih ang deuh hlek kha a lo nia. A hlui tulh tulh a, a a hlu tulh tulh mai ka hria. Kan khawl hi erawh hi chu thil siam that ngai leh han ih repair ngai zeuh zeuh te chu awm a, chuti chung chuan kan thawktu te hian an lo master tawh a, khi kan eng nge ni kan ih canning line phei khi chu a siamtu te manufacturing company atangin an lo lei a, chumi chu Delhi kan kal tumin min rawn hmuh min rawn zawng a chuan kan inhmu a, ani chuan A chhiatna lai te chu thla la ula min rawn thawn thin ula, a siam tur kan kan rawn kal angaih chuan kan rawn tir anga, in staff te pawhin an siam theih chho chu ka ring a tia. Ka haw chho ta kha tlan chho nghal vang vang a, thla kan la a, lak dan chi kim ti mai ang kan thiam ang tawk tawk kha kan han la a, chumi kan lak chu kan thawn thla a. Aw hemi pa te chu kan rawn thawn anga ih In staff ten, in operator ten an thiam lutuk an ti thei vek ang. An tih theih loh chuan kan rawn thlawk chho mai ang an ti. Chutiang khawp chuanin a khawl siamtu lampang pawhin an in huam a ni. Chutiang karah chuan kan rawn thawk chho a, hei Mifco hian hmun headquarters hi Aizawlah office kan nei a, chuan Sairangah khuan ih plant pakhat fruit processing an tih tho ang chi tun hma an lo hmanna a awm a tunah khuan mineral water siamna tur hianin plant pakhat chu a awm a a khawl te pawh an lo dah tawh a ni marawh chu engmah ih function hman lovin ih ministry hlui te khan kal liam chho zel a, kha kha Congress hun laia an tih tho niin ka hria. Chuan mnf ministry lo nia engtin nge hman lak ka hre chiah lo va, hma lak zuina lian lutuk awm lo pawh a ni maithei a, tin tunah hian chu tui mineral water siamna chu tih puitlin kan tum a, hma kan la mek a ni Sairangah chuan. Chuan chumi bakah chuan kan khawl hmun hma building lian deuh mai kan nei a khu, kan khawl khu helam nena a part insiam rem tawn tura tih dan te kan neiin kan hria a, kan en fel tawh hi kan helai kan thawktute hianin an lo thiam khawp mai a, a tha leh tha lo te an lo zuk en tawh a, chutah chuan ih a chhia kha chu hralh ral auction kha a ni tawh mai a, chuan a tha tur ho kha chu phurh chho a ngai dawn a, chutiang te pawh chu phurh chho dan he lampang a han inseng hawi chho va, chumi hmun ruaka chu warehouse lian zet a siam a, a sirah pawh warehouse building tha deuh mai siamna thei tur la awm a, warehouse han nei ringawt pawh kha sum hlar a ni pakhat dawn a, chutiang zawng te pawh chu kan han hawi a, chumi Sairang hmun an chuan warehouse neih mai bakah ih mineral water siamna tur chu chu kan han buatsaih tum chu a ni a, chumi bakah chuan hmun pakhat Bung Bangla Zemabawk hmunah khuan ih ram talhna sa sawngbawlna a Betoil Centre an tia chu chu kan nei bawk a, chu pawh chu vaivut leh ah hnawm hnawk hianin a chil a ni deuh ber mai ih ngaihsak loh hmun ti hriat a, amaherawh chu heng hi ah a phiah fai thei ang a, a sil fai thei ang a kan tia kan han buaipui chin a. Current kal te eng eng maw pipe la kaw thei te kha kan hmu a, chumi atang chuan min ti phur a, tah chuan ih kan thian te, kan hmelhriat te leh midang englo pawh khanin khatiang kan buaipui dawn tiin rawn hriat khan an rawn ngaihven ve a, chumi rawn ngaihven ve chu an rawn phur tak reng khawp mai a, ni pawh kha kan rawn pui dawn chu intia min rawn pui ve nghal mai a. A hma a lo hmang tawh te kha an inthiar chhuak a, chumia an inthiar chhuah hnuan chuan kan han buaipui chhunzawm chho kha. Tunah khu chuanin sa sawngbawlna vawk an talh a, ar nen, ar hi chu an talh chiah lo nen ar talh san rawn keng lut a, tah chuan eng eng emaw an siam chho a, a fresh cut te ehh a rep te, tin an ni sa khu a thianghlim a, a tui bawk a, tin a sa a misa ringawt kan duh pawn a misa lei thei a, a kaw chhung ringawt lei pawh dawn pawhin tin ih item chi hrang hrang hi an siam a, rin aiin min an hmelhriat tan viau a, hun rei lo tel a ni chung khuan an ni khuan outsource ang deuh hlek, rent out ang deuh hlek an kalpui a, chumi chang chuan Nivco chuanin income chu kan nei ve leh a ni. A hmun hmaah khuan vawk talna leh bawng talna a awm a, bawng talna khu buaipui thar leh ngai nia, tin tui khu a lo awm tawh lo va, chu chuan min ti buai deuh hlek a, chulai chu kan han buaipui leh dawn bawk a, chumi pahnih chu a lian hau tak zual deuh chu a ni deuh tawh a, helam pang hi chu kan ching fel deuh tan a ni deuh ber e, helaiah hianin tuna kan min han hawn sak ta, helai kan han ruahman te ih hawn sak te pawh kha remchang min han tih sak mai thei kha kan lawm khawp mai a, a chhan chu ah pho chhuah loh hi chuanin min hmanna chang an hre lo va, helaiah hian a awm a ni tih kha an hre dawn lo a ni, helaiah hian ah thenkhat a food process fruit food processing lampang ngaihven lem lo tan chuan helai chu tourism center atan te pawh i dawm mang em ang tia marawh chu a kal kawp ve ve thei tho va keinian chuanin income ih siamna tur kha a buaipui theih kha chuan an buaipui zung zung zel mai a amarawh chu kan hna pangngai hemi kal kalphunga kan neih pangngai thei sawngbawl vela hi hei hi kan tih loh chuan hetah kan tan an tan kan ding a, farmers ho khang ho tana kan dinna kha ih a bo ang tih kan hlau ve a ni. Chuvang chuan kan thil kan buaipui kan kan han inbuaipui dawn a, kan siam that dawn eng emaw kan neih dawn reng reng hianin farmers tana hlauh kha ngem tih hi kan rilru awm tlat tawh a, a tira ka thil tawn ngai loh kan tawng a. Keini te chu dik tak chuan ram hna thawk lo tura sikul kal chang chang promoted uala hram hram a kal chho kha kan nia, a dik tak chuan rama kal ai chuanin sikul emaw kala nakina office a kan thawh ve theih hram takin tia ngaihtuahna nei thin kha kan nia marawh chu thil a lo kal lo kal a. Khang kha a lo ni ringawt lo a ni tih hi Thangthar ten min rawn kawh hmuh zawk a ni. Chu chu a hlutna pawh niin ka hria a. Chutah chuan farmers te ih thar chhuah hi Mifco nena a inhnek tlat a, a kal zel chuan farmers te hi ih a inthlahrunawm dawn lo, a in eng nge ni a inthlahrunawm dawn lo mai ni lovin ih a hlawk tur zawkin an awm thei dawn a ni. An ni kut An ni kut kawih an ni kut thaha na hi pek let leh tum hian Mifco hi kan tang tlat dawn a ni tih hi vawiin an kan sawi duh a. Mahni lawkah pawh Sialhawk leh Chawngtlai lamah te kan han kal kual chutah pawh chuan tun tum sorkar chu a danglam hle mai. Helaiah Mifco chairman anga i lo kal leh hmai nun lakna ang chi hi kum dangah kan nei ngai miah lo an tia mi khan lo fak ve a. Marawh chu khatia min fak tawh chuan fimkhur a ngai dawn e ka ti deuh ve mai a, chaw eina tur hmun te ka sawi tha duh lo va, rin lohna deuh deuh a ka ei a, an an kan hlimpui phian ang reng a, an lo ah te kan kal a, tah chuan an lo a hnathawh kha nuam an ti. A ret kan han hrilh a, a kawng siam dan tur siamin min buaipui dawn a ni awm e tia kan han sawi phei chuan anmahniin phur em em mai a, an kawng chhia te khan mahniin an lo siam zawk a ni. Chutah Mifco-in min lo buaipui dawn tel a nih hi a tih an rawn hriat phei chuanin ih eng nge. Sorkar va hneka office va dawra min tihsak hram thiam tih an tum lo reng reng. Khatia kan han kal tawh kha chuan anmahni zawk khanin he hei chu keimahni pawn kan lo ti thei ang tih zawng te kha an lo ruahman dan a nia. Chuvang chuan estimate pangngai tak siam siam lovin ih local SOR ang deuh chung chu kan hmang a ih pawisa pawh hau tak lutuk lo turin ih estimate siam kan han tum chhin a. Hlawhtlin phei chuanin khing lai ih Sialhawk tlangdung leh Chawngtlai velah khi chuan khawhai tih ho velah khi chuanin an hnathawh khi an tui si a, hmanzana ka hriat phei chu Lakhuih enge in chin chhan le tia kan han inzawh khan a helai kher kher hi chu sawi nuam lo hrin maw le tia pa pakhat Sialhawk pa. Sialhawk ah hian kan khawram lei hi tha lo khawp a, a ram that lo vanga lakhuih hi ching kan ni e tia. Mahse kum engemaw zat hnuan chuanin a hlawhtlinna hmel hmuh tir an tum a, keini pawh hi chumian chuan tangkai kan tum dawn a ni. Chuan kan tangkai theihna tur chu tunah hian keini chu kan sawr ringawt a, a rah kan kan rawn dah lut a, kan lo her a, khawl an han process vel a tikhan a tui lo chhuak a, khang kha zawrh leh dah kan zawng kha a ni mai a. Tunah hian kha ai changtlung zawk khan MZU ten a hmunah min rawn tlawh sak tawh a, MZU a Food Tech Food Technology Department a an Head of Department leh an thawktu dangte khanin min rawn tlawh tawh a, tah chuan thawh ho theih dan tur te min zawnpui a ni. Anni chuanin zawhna mak deuh mai min zawh chu a tam in ti sia, ngatinge state danga in zawrh hralh in tum lo va tia. State danga hralh tur chuan a tlem. Mizorama ei lo tur chuan a tam ka ti a. I see, I see a tia nui hak hak a chuan helai kan processing ai ta a ni. Tunah hian department hrang hrangah hian food processing lampang hi an tui ni hmiang ka ti mai a, thil hi ah project te thil chi hrang hrang te an siam thin a, pawisa hai luh dan te. A pawimawh ber zawk a chu kan thil siam hi mite nan ei tlakin a chhuak em tih lai hi pawimawh khawp mai a, chuvang chuan kan thil products te pawh hi thianghlim zawk leh felfai zawk a tih zel kan tum bawk a ni tih kha vawiin a lo kal te Hmah hian kan sawi lang duh a, ih kan phur tulh tulh mai a, a tir a ka hu phur ai chuan tunah hian khitah ka awm tawh a, ih ka dinhmun lam ni lovin ka phurna kha a sang chho tawh khawp mai a, mutmawh hnar mawi hian kan nei ni deuh ber a, tin ka chhungte pawh hian chhingchhip hi a khaw pakhat a ni tawh a an ti a, chutiang khawp chuanin kan buaipui tawh a, a chhan chu hmun dang sairang leh Bum Bangla te pawh kan buaipui lai chu kan kan kal sek mai a ni. Marawh chu eng nge pawimawh hmasa tih hi kan ngaihtuah chu tan chuan Pathian hian min tanpui a, hetiang hun hi min thlenpui niin ka hria a. Thawktu fel tak tak te nena kan thawk theihna pawh hi duhzawng va nawr bawrh bawrh ta ila a dik chuang lo. An nin an duh zawng ringawt rawn sawi se a kal thei lo a, a tawp tawh a ni. Chuvang chuan khang kan tih theih zawng kha kan han hrual chho tlang ta ih a chang leh kha lam kha lo ti ro tih kan han sawi a, a chang leh an nin hei kan mamawh a an rawn tia tikhan kan thawk tha tlang a ni. Chutiang atang chuan he thil hi hmasawn angin a lo lang chhuak a, a hlu hle mai a, chu atan chuan Pathian hnenah kan tawngtai thin a, chumi kan tawngtaina rah lo thleng chu vawiinah hian kan kan hmu chho mek a, ih lakhuih thei leh sap thei te pawh hian chingtute pawh hian chu tawngtaina rah chu an dawng ngeiin ka ring tih kha a tawp nan kan hmang duh a, chuan kan hun hman dan tura hi tihian tilai hian kan titi khawm anga kan titi khawmah zawhna te engemaw sawi duh te kan neih pawhin kan ti nghal phawt ang a, chuan hemi kan tih zawh hunah hian helmet kan chhuk thlang a, kei bawkin ropui lian hi kan zo vang a, ropui lian hi kan kal ang a kan zo vang a, chuan kei kan kal zel mai ang chu gate bul lamah khan kan phei leh lawk ang a, kan hmun hma kan siam thar a saw kan va en leh lawk ang a, ih chip chiar deuh hlekin ti law law teh ang, chumi kan tih zawh chu kan let chho leng a sawtah kan tui lak dan te kan tui verh dan te tin mikhual mikhual thlenna tura kan buatsaih dang te pawh saw helai hi chu inspection bangla ang deuh hlek leh. Ih tlema ih han eng nge ni han chawlh hahdam leh zual theihna tur atana ruahmanna ni a ni dat deuh ber a. Hemi bakah hian room ruk kan nei a, room khat chu entrepreneurs ten an luah tunah hian. Tunah hian Mifco helai hmunah hian Ropui Liani Women's Farmers Productions Farmers Welfare Society te mi kha aw khatiang khan an awm a nakin a ziak kan hmu thla ngai hrethiam reng chu hming chu a ka lam buai leh thin a chumi te chuan ih tunah hian ih khulaia kan rent out ang anih chu chuan chumi lo chu LR Ginger Processing Entrepreneurs ten an luah bawk a chu chu room pakhat an luah a a bak kha hei eng emaw thil rawn siam te ih keimahni tul a kan ko luh ten zam riah nan ten an hmang a tin khaw dang atangin thlai an rawn dah a ih duh hun an rawn lut lo va zanah te an rawn thleng a saw dar ih sawm pakhat te pawh dar khat te pawh tiangah te khan Anmahni motor a mu mai lovin an chawlh hahdamna tur inthiarna remchang tur teng kha kan lo ruahman a, chu chu room hnih kan spare ve a. Chumi lo chu a chhakah room thum ih mikhual thlen theihna tur hi kan nei a ni. Helaiah tunah kawng highway ah harsatna engemaw pawh tawk ila ih khatiang ang an lo tluk luh theihna tur ang chi kha kan ruahman ve a ni. A chhan chu kan awmna te hi laklawh ve a, nakinah chuan Tangkai takin mipui pawn an hman ka beisei. Chu chu kan en kual chho vang a, tin keimah riahna ber te pawh khi chik deuh niin a nang chu thla hrang awm duh hmel te an ti ang. Mahse ka riak ka riak a, a la awm lo nen keimah lo chu midang an la awm lo e. Chuan ih a factory chhungah kan lut ang a, factory chhungah khan ih demonstration te pawh a tul chuan kan nei ang a ih Kan khuh bum mai a, khuh loh chuanin sava ek leh eng nge ni rannung thlawk vel heng hi kan la insing sa fel chiah thei lo va, duh ang thlap chuan kan la ti thianghlim thei lo, khuh thianghlim bak sa chu nakinah chuan ka saw ai sawn kan ti fel fai ta thei turah kan ngai a, chulai kan hmun hma te ih main building tak tak te saw kan en ho tlang tur a ngai ila chuan helai chuan engemaw sawi duh kan neih kha chuanin hun hawng ila. Te hian nia mipui leh sorkar inkara palai hnathawktu leilawm dawrtu kan nih na ang hian sorkar hmalakna te hi mipui hriat turin pawlzam ah hi kan tih tur a ni tih hi kan inpui ve fo thin a, chuan kumin chho ah pawh hian annual conference te kan han nei ah pawh sorkar hmalakna a tam thei ang mipui hriata puanzam kha kan han agenda pui ber kha a ni ve a, chumi tih hlawhtlinna atan chuan helai te pawh kan la rawn tlawh ngai lo a, khang te pawh kan han tlawh a ni a, tin a Agri te Horti te PWD hmalakna chi hrang hrang PHC te thlengin kan lo tlawh tawh thin a, hei hian a thawktute ah pawh channa te pawh pe vein kan hria tin keimahni ah pawh hlawkna nasa tak min pe bawk a, hei Chhingchhip daiah Mirkhaw a awm a, nia beisei nasa tak nen an thlir laiin a zu zi leh thin a, tunah hei enge Mirkhaw chairman chak tak hnuaia mit ngeiin kan rawn hmu a, thil reng reng an din thar lehna lam hawiin chak takin hma in la tih te an mit ngei han hmuh hian a thlamuan thlak miauhin ka hria tin hei petrol pump tur te thlengin min lo ruahman ut mai a, hei hian mi pawh a kai tho leh ngei dawn ni hian a lang a, an lawm khawp mai tih kha kan sawi duh a, MJ member hi. IBP ka tan hi chuan. A ni leh tun englo ah hian inkhawih nge production in nei dan hriat mai thei a. Tunah maw? Tunah chuanin hma kan la la chiah lo. Kan ih lakhui leh sap thei chu kan neih sa hi kan tunah kan hralh mek a. June July velah hi chuanin rawtuai baibing lakhui a inrual thup dawn sap thei chilli hi rawn rual thup ang. Kan thawh lai chuanin an thawk lai hi ka la han buaipui chiah lo va, tuna mass production kan nei dawn tawh vang hianin lakhui leh baibing kan buaipui chuan an tlaivar thak. Ih staff ho hi a shift in an in kal chhawk mai a. A chhan chu chawhmeh thar lam buh an buaipui khan a ei leh tute tan khan a dang daih mai a, rei tak dah buai process ai chuanin chuvang chuanin kan kan han tih leh hunah pawh hianin a shift bawkin kan hna kan thawk ang. Tleivar thak. Product aw lakhui leh sap thei chu kan nei. Khatah khan pu hung engzah nge kan kan neih thei em kum aw. Sap thei kha trip khat bak khan rawn dah thei lo maw? A bak kha an nei tawh lo a. Sawmthumin nikum kha chuan sawmthumin kan la lei a aw khalai te kha kan sawi leng a lakhui hi tunah hian an la hralh an ahh zuar chu an awm tawh tho mahse khi lampang tak hi chuan an la hralh lo va chu chu kg a sawm pariatin helai hmunah farm gate ah hian kan lei dawn ta chumi kan tih chuan. Kharchhawng khi lama inbia thin ho khan 18 ai hniam hian an ti dawn tawh lo ni. 18 ai chung khan an thawn ngei ngei ngai a, 18 ai hniam an ti dawn chuan heta an rawn dah lut vek dawn. Chuvang chuanin tuna sap thei kan kalpui danah khi sawi ta ila chiang mai awm e. Tunah khian kg a 70 in Chawngtlai an hralh a, keini chuan kg 45 in kan lo lei dawn. 70 kha kan la han lei a ngai lo. Kan her ve duh nih chuan kg 70 kan han lei ve phawt ang. Mahse khami han lei tur pawh kha han lei tura pawh khan a sap thei kha awm rih lo. Chuvang chuan bazar an zap an zawrh tawk chauh kha la nia. 70 a hralh tam thei khan van nei ni mai. Chuan A kal zel anga a lo tam huk ang. A hma chuan kg a cheng sawm pawn hralh theih hralhna tur an hmu lo va. Tunah chuan kg a 45 ai hniamin an hralh dawn tawh lo reng reng. Chhingchhip ah an rawn lei sak char char tawh dawn sia. Chuvang chuan khar chhawng pawhin li nga ai sanga lak char char a ngai dawn a mai. An lawm khawp mai chutah pawh chuan khatiang chiah khan lakhui pawh khi 18 ai sang an hralh thei a chuan an hralh zel mai anga an tam deuh anga hralh thei dawn lo va chumi mai ni lovin a kalkawngah khan an buai anga a phur chhuah thei loh kawng khan buai dawn avangin kan an buaipui ta siam hriatpui neiin tuna in hma kan la mek la lei sak lo a kawng a zawk kha a kawng zawk kha kan han buaipui ta chu chu an lawm khawp mai a Chaw ei a sawmtu pawh hi kan ei seng lo a ni. Aw ni thei e. Trip 12 chu lo kal ngei mai. Stock la awm. Kan hral mek. A keimahni a marketing lampangah hian kan chang chiah lo va, ih a chhan chu kan products a hi ih engtiang anga hralh chhuah nge kal thei ber ang tih hi kan la ngaihtuah. Tunah pawh hian in zawh takah chuanin hemi a a juice a kan hralh aimah hian RTS hianin ih kan hralh kal dawn ni awm angin kan tia tunah hian RTS in kan siam ta a RTS a kan siam chuanin hetah pawh kan duh hetah pawh kan duh an rawn ti ta sap sap a tin a awlsam bawk a chu chu tlema kan product kha sawi danglam hret kan tum. Ready to serve hemi in nghal mai theih tur chi hian cheng sawm man te hian kan siam ta tunah pawh hian kan hawn thlak teuh angai ih an in chan lo tan der tih an ti ve khawp mai tin private a an siam ai hianin mifco in a kan siam hi. tih an ti a. Chuni chenga sawi ang te khan MZU te nena kan thaw ho kan tih dawn pawhin khami kan products a kha tlem an lo an lo hmuh ve kha ngai sia. Chuvang chuan ang tiral thut kha kan la rem ti chiah bik lo ni. Sap thei phei chu ih a hral tur va zawng ila va zawng kual ilang chuanin tuna mi hi siam zawk ang le tah chuan a kal thei kan ti mai thei. Lakhui pawh a ni tho khua lum chuan a aw. Aw pawi lo aw aw la awm lo aw. Chutah khan khami kan thlai lei chak phei leh lakhuih pawh kha sawi pawlh lo thei lo lakhuih kha duh la sawi tam pawn kan lei dan leh process ta kan chhal chhuahna khan profit kha chhut chhuai a ni em a awm Kan kan hlep thei zat a kha pawng mahni kan chhut chhuah chin khan engtin nge kan tih tak kha. Nia kan lo kan lo chhinchhiah chiah lo eh tilai kan lo keng zel ta lo deuh a loss chu kan loss lo aw hlep chu kan nei hlep kan nei a a sa hlep san kha kan tum lo a ngai leh ngai a kan chhoh thei pawi la pawi lo a amaherawh chu he mifco hian staff a nei tam tawh lo vangin Kan expenditure kha chu a hrang hret a chhan chu casual labour kan hmang nasa aw. Chutih rual chuan khatiang kan hman khan MIFCO a hlawk. A chhan chu thlatin ih staff hlawh pek ngai lova khatiang anga kan lo tih theih khan ih MIFCO tan chuan a expenditure chu a hum. Aw khami te kan ang lo khan casual labour a awm. Nia khatiang te te kha kan inzir chho a hei tun hi a kum thumna tur a ni dawn ek ek ta kan inzir thui ve tawh khawp mai ih Marawh chu a production lampang kan kal a, marketing lampang hawi hianin ngaihtuahna kan kal tan dawn ta a ni. Tunah hian marketing kan han kal chiang a, kan kan thil neih hi a tlem dawn, kan thil neih hi a tlem dawn. A chhan chu Mifco products hi a lo la darh zau lo a. Chutah chuan engtin nge ni kan hmalak dan tur nen tih nghet deuh a tih dan tur kha buaipui ngai sia. Chutah tak chuan mithiam te pawh kan rawn dawn a, kan thil tin thil zawrh hi tunlai chuanin eng nge ni IG te a ngai tawh maw? A nih leh Bawk, bawng ṭin, sakhaw ṭin, a ṭin siam mai nei tho sia, baibing ṭin te pawh insiam ta, tuai ṭin te. Hemi sa lampang hian te chuan sangha, bawng ṭin tih vel hi a tih theih tho em? Tih theih tho. A tih theih tho mahse thil hi tih dawn chuanin ah tuikhur nei sa pawh tuikhur dang hai dawn chuanin hmanrua kha ngai tho va. Khatiang anga tih dawn khan Keimahni tumna ringawt kha ni lovin a mithiama te kha hman tlak an nem tih hriat phawt a ngai. Kan han thlir kan han thlir anga a bawng vawk chu tunah hian a ṭin siam ang u hmiang tih lang Zomi te nen kan thawh ho naah hian a kal nghal mai thei. Mahse khami buaipuitu tur khan anni pawh an la hman lo a, keini pawh kan la hman lo a. Tih hi chu kan chak ve ve khawp mai Zomi pawhin Tihian refrigerator motor kha van kha kan rawn tir chho mai anga khi lo mah canning khan lo ti leh mai dawn a ti a. Mahse canning tih dawn khan helai a lo thleng chho quantity a kha engzat nge ni ang tin meat processing a nih chho dawn avang khan helaia kan operator neih te hianin ih thlai nen a inang dawn lo va, chuvang chuan a inbuatsaih lehna tura kha hmunhma leh staff kha kan nei em tih lai kha ngaihtuah tel kha ngai zel a. Chu tuna kan thei tui siamah pawh hianin kan tui khi ih kan tui lak a hi ih ramhnuai tui chu ni nain a thianghlim sa tho a. Mahse filter la ngai leh ta, khang filter te pawh ih siam that zel a ngai a. Chuan kan la indaih lo deuh hlek leh nghal a, a ai nasa zawk tui hi kan lak dan tur kan la ngaihtuah leh ngai a ni. Hemi tui hi an rawn test thin em tih test deuh lai. Keimahni test na kan nei tiraw? Helaiah hianin. Piping leh rawtuai lak tur a a lak a hmuh ve vel kha a hriat theih. Hi kan la sawi mai thei lo, a chhan chu nikuma kan lei khan rawtuai kha a ral hman deuh a, a eng nge ni a, a tawp lampang a season tawp lampang hun khan deuh hlek a, tah khan rawtuai han lei dawn khan a to sia. A kheh sai nge a eng a kheh lo in. Chuvang chuan a a mihring a mihringa kha kan ruai a, rawtuai kan khawrh tir ta a ni. Hmun dang pawh kan kal tir hman lo ti lai keimahni hmun hmaah hian an rawn khawrh a, ih kawng thlangah te hian an rawn khawrh a, helai hnai vai hian an lo khawrh a. Tiang khan an kalpui a, test nan hrim hrim trial nan hrim hrim khan kan tih vang khan ih kan kan keninga kha a tha em tih lai a ei ngam em a ei thei em tih lai kha kan hriat duh vang khan kan thiamna te khan a dik em tih te ngai a tah khan kan han en chhin a ah a ei ho chuanin engmah harsatna kan nei ta lo chu ni hi chuan baibing kha a tawp chu pawh chu tawp lampang khan i vang khanin bing khat kha cheng hming kan nei tawh a ni. Chuvang chuanin a rel han siam leh tur khan kan la ngaihtuah chiah lo amaherawh chu tunah lo thar lo kal ta se kg piece engzat nge awm tih te kan en chin anga mautuai kha tin rawtuai nge kan siam dawn mautuai kha kan chiang chiah lo a a khawi zawk nge hi kan final ngam chiah lo deuh hlek na lai awm chu rawtuai ai hian mautuai hi duh zawk an tam a, chutih lai chuan a mautuai hi awm reng se rawtuai hi awm reng se tha sin mawle tih te an awm bawk a, tah chuan keimahni lam hianin khami siam danah khan inbuaithlak hleih deuh hlek a awm a, bul bul lian deuh leh bul nei vak lo kha tia buaipui kha chu a danglam a ni. Khalai te kha kan la final ngam lohna chhan. A kg ah chuan ih kan rawn an rawn lang tak tak anga kan han buk chhin anga bazar rate ang chi kha chu chang khan kan ngam tawk kan fix ve mai ang chu. Mawngtuai kha a siam dawn a in kheh tir leh tho a tiraw? Aw kheh ve leh tho ve. Kha kha kheh lo khan lak khan a process kha an awm thei deuh zawk lo. Entirnan khawhran atang pawh ni ta se a chhe hmangin Serchhip atangin entirnan pick up chi khat vel khan kheh sa an ti dawn ta ang se eng ang chin nge nghah theih ti mai lo maw siam loh khan mautuai chhiat siam tlak leh si. Chu taka chu sawi thiam mai a har deuh a, a ni la la siam aw kha kha kan duh deuh hlek avang khan chhun leh zan hnathawktu kha kan lo ruahman thin. Amaherawh chu a tam chuan a thei dawn lo va, tah chuan kan cold storage ah kan dah dawn a then chu. Chuan kheh ai chuan kheh lo kha dah that a awlsam a. Bazar ah pawh ni tho a, an kheh leh hret a, a bul an tan leh a chuan an zuar leh mai a, thar deuhin khatiang deuh zel khan a awm ta. Keimahni chuan la awm thei lo chu labour labour in kan kan khawrh tir a, a ret ah khan hmuh chhuah thiam har ta riau a maw. Nikum chho atang khan Serchhip ah Serchhip ah chuan Mautuai, Rawtuai leh Zawngṭah hi drugs addict ho hian rate an control ka ti thiam tur thin aw. A tak an khawp ta i masi pek pek te an ti bazar ah tum deuh deuh in rawn zuar a Zawngṭah pawh ni tho kum lei ve mang lei si lo bazar nu ho in a tel a an ti khan ni te vawng laih kha An ti to ngam re re lo mak mai deuh a ni. Awm ve thei deuh tur a ni. Aw khalai khalai te kha kan buai deuh a. Tam zawk. Lo mai thei aw. Hming a eng te tah hian kan dah tah hian a phur chho zel a chuan hetah hian hei hi a lei kai lung te a lo awm thin a chu chu hetah hian a rawn tla leh a a te deuh ang te pawh heta a lian ho kha hetah phei ta a te ho kha a rawn tla ta hetah hian a nawi a tla nasa ve khawp mai a hei aw. Hei hi bubble washer bubble washer a nia chuan tah hian a sil a chuan hetah hian a kal chho leh a helai hi a tui huh deuh chhem lohna fan fan chi hnih tah hian a awm ta chuan a chhem lo hnuah hian hetah hian hetah hian a fai sain a rawn chhuak a tah hian chuan Chuan heta tanga rawn chhuak kha kan phur heta mi kha kan la leh a hetah hian kan slice leh a. Ah hian an chan laiin an thlak a thlak a a hnuaiah hian hei rawn chan zung zung mai a ni. Thla ka piang a, a rawn chan phei nghal zung zung mai ni hei. Chuan hetah a tih lohna kan nei leh a hetah hian hei hi heat pump a nia tiang hian crispy deuhin a rawn chhuak a tah hian tiang hei aw. Chuan hetah kan process sa kha hei tiang ho hi a powder lei tunah hian kan chah mek a a lo la thleng lo deuh a. Hmarcha a pho ro ania. Heti lai hi cold storage atana duan a ni a a tirah chuan amaherawh chu a building hi a lian a hetiang tiat chiah hi chhakah hian a awm bawk a khi lampang a chhak lamah khian amaherawh chu khawl te hi a tha tawh lo a a then hi tin a building a len avangin ah power hman te hau tak a. Hei vang hian a lehlamah sawn cold storage te zawk an siam a heti lai hmun hi chu hnathawhna hmun working set atan an ruahman a ni khi a chunga khawl te khi a chhe tawh a siam theih tawh loh a ni a hei a building hi a lian hle mai a thil tlem te dah dawn pawn a khawl zawng zawng te awn a ngaih avangin. A hau taka chuvangin tlai hi chu cold storage atan hmang lovin hnathawhna hmun working set atan an hmang chhunzawm dawn a ni. Cold storage Heng ho hi khawl a nia cold storage chhung mi khawl. Hei hi metric ton 30 vel dah theihna a ni. Hei hi ti vawt tu tak chu nia aw chhem aw a tawn tunah hian khawl a awm a a bang hi hei aw. Hmun hma nuam khawp mai tlai pawh. Hetlai hian mikhual thlenna an nei a hei lukhum khual paruk an thleng thei a ni.